PASALTHA KAWLRUMA te UNAU chen kuana ziak tu Muantea Khiangte lunglian khua chu zanlai pel oran dai lu ta kho chu nga mi pui nu nau te po an ral khel hle mai chuti rualin puman ku nga te chung ko chunga chiat na rap thak tak thlenga wang le anui zia an tur pui zia lan tirnan an mit tui chu an seng nual hloma lalnu chuan thin rim se chil nak hian manglam po kan man phak lo thina kut votin min den ta ka chuan katlang wal huai senteu in ral thuam lekin mani kho chan nan tlang lian khuain pananga tlang lian khua so eng tika ma ding chu le to turani lo an ti char mai zong a soi ring vak lo na a kam chuak chu a hre tur chin chuan an hre chiang khop mai chuti lai chuan nula le tlang wal te chuan puman ku nga te chung kwa chu an theang anga lo troi omin then khatin thing ten lo kewa zaluma le do khai chuan chanin semin men che en thlu lama chuan an kal kuala tlangwal ho chu an thin lunga huai sen na pai tlat turin an fui sau mai ni chutia lunglian khuain chiat an to lai chuan an pia arun ral pai te lamzang lal khub lian mang le a PASALTHA torot tak pathum pau khen kai za pau le dim zawung te chuan tlangwal som lai hovin arun lui chun dai kaya lunglian ramwal chu aron lut ve me kani lamzang lal chuan hei lunglian khua hi kantan nok sakin an kho sangai lova an lal la ka tang point tong kam tha don in bei seila kan mi le sa te traman tlu ka hlo wangin za po don lovin kan pur don chunia ka thu mulovin tong kain chak chuak turani lo do thei hleng cheu tina zil mola englai mai po in ring rengin lal tu pek zo min lunglian chung ko tin te chuan an thin lung chu phim khur nei na kian san lawani ti hi tlang lian PASALTHA ral sha te chuan an hremol si lo lunglian PASALTHA tin khu pa chuan ma hruain a kha to khian lalpa kan ramwal chin kan pel toe i ro puina le huai sen na te khan ala kian san hau lo chain karinga i khua le tui te hian i ma hruaina enga ke pen kan du ni tin an lal chu da poimo zia le ada chung nun zia chu anau te beng hriata an chak chuaka lal chuan ka PASALTHA nge mi choi moi thiam thi ne khoi nge ka PASALTHA kam chuak chu nial hau lovin oniang tia awang lai nun don kirin ma chu hruai ta kolkung yu nen hian in ang viau maya an lo hai pe kang chewa an ti chuan an nui thum haka tin khu pa chuan lalpa an ni UNAU hi zong khuanu hian a hual bik deuh pawni ma na le bual mun lal hian a tukhum cha min chona ni vai zongin an ti chuan an zinga fiam thudu ber sui thanga chuan ukhu man lovin KAWLRUMA hian a kol renga nga ti nia alo ti chuan an nui ta dara khokar konga zan engemaw zat an rian hnu chuan nivan lai zol vela bual mun khua chu anin dai thlengta khua chu anin bual mun khom dan vel chu chik zet hian an thlira lal chuan an boruak ka thain khonuam takani don hi le tin kho chung re lutuk chuan an ngai ti thalo hle thunga engpo kan ma chon theya in ral thuam kha mangmai thei turin in peyang cheu dai ngai lo khua kan dai lu don ania keini ho hi min ngai na don hau lo ania tin ma chu hruaya veng monga tanga hru chovin naupang veivak tak ngial po hmu turanam lo chuan an ngai ti thato meu lova lal chuan ka PASALTHA i chengrang kha kau sainan da te ti pa chuan a chengrang hnum tliang hlar mai chuan ena kot thera zau lai chu thleng chovin in lo din bit deuna chuan an lo en hrek hloma lei ka puya tang chuan tidak chunga lo thlek da in anom dana tang chuan bual mun khua chuan engemaw tak an to kani lal chuan a chhak loka in ding lei ka puya putar lo thu chuan pan hna in an mani po ngai sak mel pulova ram ngadur cha tak lam hoya ngoi renga lo ding chu an bia
kapu in khua hian enge moin to le an ti chuan putar chuan ngam lo chala chil kan hnomani e phai nuam lalfa pa le asangoi zon puiten kan kholei lung ron dain kan lal tualan moi me kani ti na lo changa lal chuan eng ma zo zui to lo lal tualam pan chuan an chho ta zela asir tona chuan atlang walte chuan vengin kol kunga chuan lalpa min hrethiamte tia lalma chuan kalin bol mun lalin lam hoi chuan a pen ta chat maya lal chu lang te ta hle mai a matlang valian thel thol chuan a hlia khu ne bokatin ni lal tualan thlen chuan mi pui chuan lo bial lai laya zaluta phai nom lalfa pa chuan apa thuron ngai poimo du lovin bol mun pasal tha te chu lo wa chau le ni atum le du thu sam ang nge chuan lal tuala in ro sain bol mun pasal tha than rang lu chu lo lak sak to zaluta chuan khoya nge I fanuru bo tu chuom I soi lo chuan I pasal tha te yan nunan chan bel don ania atiri chuan kol kunga beng chu verin athina sazak mai zaluta kianga ding te chu poen ni loisia kol kunga chuan makati rutlat mai tin khu pa chu bekbor supin ani so lusei ni sia akianga ding te so in nam puyan ni sia alautia tin khu pa chuan sun thapoi pasal tha ten ni so lalpa so lusei pasal thain ro saku kuk ding lama ding so poi pasal tha ai shana ni so voi khat chugan in tong tong nge tinan shil sara chuti lai chuan zaluta chuan lalpa I chana ka nga ke I fanuru bo tu chu khoya ngeom alo ti le tuna chu zong kol ku ngai thei zong ani lo top mai min lo shave rengang cheu tia mi pui kara in je pa chuan an mu thei tur chuan wa ding lang ta mi puin kol ku nga melan mu chuan kol ru mai motin an thum ngal hak mai kol ku nga chuan khodang leilung rapin lal tuala ngei milui khaya du tok chin nei var sat vele imidu chueng tika mai mungai lowang achan chu imidu phir pui pa KAWLRUMA pian pui kol ku nga hian ilu kala donani ati ta mia maya zaluta kianga ding poi pasal tha ai shana chuan so tiang no pang lutan tur son mo he tiang thleng min thlem chua khoi nge keiman kan ching felange nang zong I thaza ti re na turim mu to kha tin zaluta ma chuna lo dinga tin khu pa chuan pasal tha lunglian pasal tha hian thu ka pe che ike kha pen hleksu nangain rol ve na turom love tin mi pui kar tang chuan tin khu pa chuan ron awa aron panta cher mai ai shanan tin khu pa mela mu chuan a phuzok nge puan pha muala salu in chu wanga buina nei pui to thingluang zoan ne lo tin khu pa chu a riat reng na ta chu alo la thei ngil lo top mai tin khu pa chuan ilu chani du lo chuan tol son ro I mano pange moi ti kha mi huai sen hual za sela tu pa thang za sela fa pa no pang zo ka nei kha at sawa phim khur na pa vong zo lo vai ma chon du ni chuani thu ni sela tin he boina hian iring rola ni vai chuan in kholei lung kan ron da yang alo ti sak maya ai shana chuan mai cha chuan le hun kal to kha zong I thei ngilang miang khoi nge kumina liam san to nu kha khuanun rem chang min siam sakta ni hi alo ti ve thunga mi pui kara tang chuan sui thanga chuan angam chuan che than thoula ti nia KAWLRUMA ma chon dua ka minglam lampa kharon chuak te se alo ti ve boka thanglinga chuan mi pui kara tang bok chuan nun lut zia shelo khopa milal tuala thi sen chuangot mai hi kangai thiam zong ani lo top mai engwangin nge ka ma kol chemalek lo te lulang ni aron ti ve lea zakue chuan linga nangzong thasi gelama chon tlem dewe
Yêu te kanom hi tin atu mai po chuan ma chonan cha ka anin chuni ta hot mai an lal chuan anau te huai sen zia riat chian meu chuan a pasal tha tin khu pa ngai san na chu azual hle nge mang kual ve thung chuan engma soi lovin lal chu lo veng ran thunga chuta lal beng bula chuan I mai eng kan za lo thei si lova I lo kal ve kher chu poyani ma se milu ka khai na hun tha hi bo pel ka ui deuh box sia an ti lek phei chuan an lal chuan anau te mita zam na chiar turom hau lo le eng anga pasal tharal than ma chon po anin huam zak mai mu chuan a thla muang veng mai ni lunglian lal chuan anau te chu huai sen hle ma se che suala tu ve thei tho an ni tia hria ta wangin alo in rol wata nauteu in beng dai ro khai han ti dam dapin lal tual o lai din chua chu ruala lal le ka puisa nga ding lal chun avin lalpa ke hi lunglian lal lon do ka ni ka pasal tha KAWLRUMA palai te kan nia an ti chuan mi puilam chun thum hak mai chutia lal meu palaya kalta chu makan ti ni lunglian lal chuan a pasal tha te da poimo hle ti po chiang maya bual mun lal chuan o han thian kharin buaina dangin min chim lai chuan eng thu ma ka soi thei ri lawani milo hre thiam ri mai teu alo tia lunglian lal chuan asira zaluta milu khai palam chuan hoin khokhat lal meu po za lova khatie sarak chiam mai le ingamani chuni kut mor po khan minan khoite kho eng mu hi ning dewem ni tina pan tamaya kolku nga chu lawin rol vatin lalpa keima zokin le alo ti chuan lal chuan a kut chu sang taka pharin lo ngoi tur chuan atia zaluta kianga thlen chuan nang ka fa rual lek khan khokhat lalpo za lovin atuala milu ka khaye itiamo ti pa chuan nai thutin a milu khaina kuta takmai chuan an vuan chata rang takin tharo ma nilu sei puitelu ka khaye itiamo tina maya chuan a beng ta sia maya zaluta thin rim chuan chil han chak thatin a kol chem chuan lal chu tin ta lalla chuan a lo na samai ingamani chuan min sa ta che tiarum zet chuan lo melin zaluta chuan lal chu thip zetan melin lal em chu kut ka thla ngai lo ve ma se hero lo hriala sernung min tu sakawang hian ilal na kholei lung kalaron dayang tuna chuan milu ka khaya ka du tok mai alo tia lal chuan ilaka phut ka nei ni tin amit sir chuan atlang walte chezia chu ngun takina ena chuta han hoi kualin kan nam pui chu ni lo ula in lu ka khayang mole an tilea aisha na chuan lalpa chu zong I kam liam mai ni idu chuan an ti chin la ti nia alo ti ta khau maya chu vele lalkianga chuan rang takaron ding halin kol ku nga thin rim lutuk chuan atu ber khan nge min ma chon don cheu nang ni ain kan tam zok sia malle malin oniang tinan mel kual dana aisha na bula ding poi pasal tha lam thang chuan keiman le ti pa chuan ron nai ngalin lal chuan mani nam pui lal meu po za lo tu chuan piaral kai phue ka pasal tha dim reng su midang khan an chetla hingun takin lo thirang cheu tin anau te chu atol nun tira lam thanga chuan kol ku nga churon zuan zokin ani chulo person zoka lam thanga kol chem chuan kol ku nga dara chu a zau mai vala tangta chele tinan nui so zuya kol ku nga po han nui sakin chuta an ron nor le tak mai zong lam thanga chuan a khan lo hle maya leya chuan tlun nokin kol ku nga chuan a maya vaivut chuan chir khuma mun ranga chuan a hliam tanual mai lam thanga chu a thi pheng phung to maya
มิดเมงเซนรูมจวนรอนตากชัวกินทินริมลวดวางะฟิล์มขุรนเหลาตีเรียดเจ็ดเทียนกอลกูงะจูรอนโบเลียกอลกูงะจูอินเวนป่าจวนเหลาวิรจักอินกอลเจมจัวเพชวกจกมายาลำทั้งบ้านปนินการโอลาจวนนันลอยเชาจกินอันดูละจังอันนารงูเทงไม่จวนไอน์รินเชาตารุมายาจูจงอันตูตานมาหันโดลโจจีนิลาวที่เซนรอนบชัวฮอกอินเลยจาระจวนนัดลุกขุตาลุยไม่นี่เกจวนเลยคงดัดอินกุมขัวเลยรับเละโตไงเหลาตูรินเปียรัลคงจอตาจุดตาลจวนก็ปัสสัลทราอันน้ำปุยรินอมเหลาสันอายลูขะไกมันกะเลาลางตีปาจวนลำทั้งบกขุบจูอาชีพสมัครทามินลูจูอาซาดบุงตำมกมายไอชาณจูอะไรนังงางเคร์ไม่หันบ่โดนเสอัดเลี้ยมโจกันนิสยาลุงเลียนละลำหอยปาจวนกันโตเมที่ยันกันเล่ตังอันตีจวนเล่าจวนสร้างตะกันเทียนปาลูจุคาอินรินอมเหลาสันอินน้ำปุยเตียนอ่านเชียกันโลเจกันน้ำไม่ทัลจูอิจุงอัตลาเซลามัลโจอินจุยเจรอเซตินอินน้ำปุยละไกรินอมเหลาวางอินอิจังรังฮิจุกะเหลาโกลังอินดูนี่จวนเซียลนูไฟนรอนตันโดนเนียเหลาตีอินเชตักจุงอินไอชาณจวนอาจังรังจูอัดดาตาจุดตาลจวนจะลุตลำจวนหอยอินน้ำปุยอิจิปุยเงลปอซาโซลวาตัวละมิลุยลากฟางอินอีกอลเจมเลเจงรังข้าอินุเชียเวตูรันีมินเนียลนโอไกชากชัวกันอีไว้จวนอิลูกกะละเวนิไม่ติเลตามีมายาดำละทะเลละเริ่มจางจนเลทั้งตูตานจวนกอลเจมเลเจงรังดาไม่จูง่ายนี่จุดที่ไล่จวนสุยทั้งจวนกูงาอิดาเลียมข้าทุกเจกไม่กตีข้าอาทิชัวกตีแรงง่ายนี่ตีป่าจวนอาสามีมาอดีรจุลชัวกินกูงาดาเลียมจวนตัวมอลาตีจวนทันช่างรวงจุจ้าตักินอินละมันปันปุยาเล่าจวนอนุปุยบุลาจวนกันขวลช่วงเช้าเนเซตเท่าพอเห็นมินซุยเวเซลาตีรีจวนลุงเลียนลลเบงจูเวรซักไม่ช่วงเช้าเนเซตทานินตีเคร์จูเราไงเทโลนสมัยอีลตัวละมิลูกลาเขียนอีไลเลวตินานิจวนไงดำกระดิลเจนีเซลาจุดที่ตะไกจงกำเดงคงเชตูรินอีโคเลลุงฮิการอนได้ละวสินข้าเฮฮิตานีตีนสิไลปันนีเลโกลเจมจูลตัวละจุนเทตตาลุงเลียนลจวนกัดหลังวัลหวยเซนเตวมานิโกชันนานจวนกันนุนปอรองอินตีเชกันในตูรันิลาวบัวมุนลลินมินไงนะเฮาเหล่าแนนกันทุกเกเนรอจูไงเรงเกจงบัวมุนก็จูไงเห็นกำมุหิลไทยดอนเหล่าตบไม่เตียหอยเล่เฮาเหล่าจวนกอดชัวละมาปันเล่ตังงุดไม่จุดที่ลุงเลียนละกัลได้ตากสีอาเล่มิดังเบงคอนดูตากสีละว่าจวนหลังวัลติจวนจุยินกอดชัวลำจุนปันเละตาดีละกอดชวนเถนจวนลลจวนการทุกันขจุโบเปลกตุมละวันเนียบัวมุนลลินกับหมายเองป้อซาละวะขัดเตียจงกำมาฉากชัวข้ากังไงดานันนิลาวตบไม่ที่ยันอันโคดายเห็นเรียบุกันชัวลังจิงการะกันเล่งโดนเนียจุดอันนิลาวจงมินมาชนันอีไว้จวนทุเลอมลวินโคลัมกันปานังติตามมัวมายาจุดที่ไล่จวนลุงเลียนลลนูจวนปัสสัลทราเตเนนาจวนเฮเลตูนาจวนมานิโกชันนานกันเปียรัลคอรัมวัลได้ลูตินเชียมินเล็กง่ายตาหวยเซนตะกินโอเนียงที่ตุยบูร์จวนจุลาตินมิดเมงจูเซนรามายาริลรูจวนทิลทุยตะกังไงตัวนี้กอลรูมาจัดลูมาเบงอวยเตจวนตังวัลซาเซตชัวยินจานันอินเซมดันดานาจุดที่ลลินชูงเราปุยันเรลเมตไลจวนลลตัวละจวนเบกซัมเซียลหูจรอนลังอินลลป้าจอมเกนี่รูนรัลลามจังไปเตลังวัลเทียนอีลลอินการอนมอยเทงเอ็ม
an ron ti chuan lalin chungom te benga ver zak mai lalnu chuan midang poron lem lovin lei ka puya ding tau chung chuan kan pa chu palai na thokin kan piara la atlangwal te nen an om meka eng thu le hla nge ni kan khole lungaron dai le tialo zotin khub lian manga chuan lalnu zaom ke hi lamjang lal tu lo khole lungaro rel tu kania ka khuale tuite traman tlu karem ti silo kan ram le lungin dak lama pan ta ka wang le bule bala har san na kan to wangin za po don lovin i khole lung kanon dai ta ni an titlang ronga lalnu chuan animo hei ralelam UNAU tenen buaina nein kan mi le sa te lun tan saka anon ngampa vio maya chuta erle tur chuan kan lo in buat sai me kani chutia kan tan nok saka kho sangai lo le min tlo zen lovin har sat nain to nu keinin tukum cha lo chon thuam lo chuan chuti ruale ro chuan me chero rel nei chuan rilu sen phau lo kan nei fo maya thuan ti tlu ngot thuam su kan buaina te hian re se kut beng chuan in holo tura kangaye alo tia eng poni se tikhan milo ngak lokula ro kanan relange tlangau pa kan khual tlangwalte lalina ron ho tak sia chuan an zom rio maya an dang zun hon te khai tin zubel chu an choi thak tira bek samzial ho chuan zubel chu lo ki lai lain lalnu chuan in chung lama lu sana thun munarem nu chuan lal bera om tak silawa chuan in mo phurna hi nidang aina sang donani ruam man na fum fe siam har katia muang le mong kan hung hu thai lo tu khuwa chu ding le to ngai lo tura suwa sam ka duani ka pasal tha teu mei che om nem le che thei lo telaka chuan za ngai ula an lal so se kain ron kai hong cheu an ti chuan lalin chung chu re zui tlok maya a pasal tha te thin rim puak ke lo chau chu a muthiama naktuk tlai ni ne ma chuak turin in ring ula huai sen takin ne na po wachang cheu tin an thu chu an ti top ta tlangau lam chun hoin run ral UNAU te khu ron lu ti ro le an ti chuan tlangau chuan leika tangin an mi khwal te chu vakova tuk lo lal chuan maron thruain lunglian lalin chu an dai lu chuan lalin chungom te chu bia khu phur oman ti hle mai an bo ruak ri tak mai chu lal fing chuan a hai hau lawani lalnu zaom kan lo me ka kianga om te hi ka pasal tha te nia kan har san na su kiang tura kan beidon to lama beise na min siam saka wangin I chunga lom thu ka soi ma sae an ti le dapa lalnu chuan in buaina le har san na chu ka pasal tha te beng ria ta hian an soi phot mai teule tin pasal tha te da poimo zia chu an tilanga lamjang lal chuan chilia tura chuan kan phang hau lova bule bala har san na kan to kani tuna hian tram kan mabak chu ni deuh maya tina pasal tha te chuan mel kuala lunglian lalta na kan ti thei to kha lalnu ma hian an da chuak teule an ti chuan pasal tha te chuan thi le dar tam tham fe mai hi an bun chuaka lalnu furpui chunga kan ei tur chu hei hian a man zo tura kangaya an ti chuan lalnu chuan khaile tlangau pa kan khuale tuitei an zem enge an le han tin tlangau chuan an ngai tu wanga lalnu zaom chuti mai chuan kan phang lo topang an ti chuan lalnu chuan bunghat ngatin ama thi le dar chuan ena mani mishing puite chunga duam lo tura min zir tir tu kan pa po zaome achan vei kalak sang cheu ti chuan kan khole lungin dai chung chuin him bokang an ti chuan lamjang lal chuan lalnu zaom kan valom takem khuanuna le tam takena rulang cheu heiro katiama che kan ta nain than na hi kan dam chuin kan rul seng don hau lova chuti rualin in ta na kan ti ve thei te omani chuan kan tlan che hau lovang lo tin
i khua le tui tan hian ka pasal tha te poin ralan do ve turani ati le ta ka chuan pasal tha te la chun lo bungat ngata kan thu dang lai chuan arun dai khua tanga ron pem ta thangza sela mel hi ka van mulo em anti chuan lalnu chuan KAWLRUMA lam chuan hoin kama zona thu hi thangza sela fa u zo kani ka pasal tha ka rin lu ka khua le tui ta na nun po hlan huam khopa mi huai sen ani e ka kianga min uap lumtu te po hi chutiang bok chun ni alo tia tin i pasal tha te hi huai senin chak vio ma se katana ralan dei chu garem ti don hau lova tluve thei tho an nia kan buaina in rol tir chau hi ka du lawani an titlang ronga lamjang lal chuan lalnu zom itana kan ti thei to ki ipom nge karing ka pasal tha te beng ria ta thu ka ti tluk to chu ka sut le ngai lo hei hi pau khen kai za pau le dim za vung ten ni e i pasal tha te hnung chu an zui zo tura ka ngai ti na chuang hle ti chu chiang maya chu ti lai chuan lunglian lalpa chuan anau te chun melin keizong kalai na hi dam thei hau lawani an buaina khan lo in rol lo topila thaturania sui thanga soeng deuh khan thila kal don tlat mai man le mual soi fel hau lovin in ko reng zong mai sela tinan nui chuak huka tin khu pa chuan ani chuan lalpa kan let le dai mai don em ni alo ti chuan lal chuan tak takana khokhat lal ve meu lo chama ho le chu ka du si lova chu chuan chung lama hian min turin lo tin ka du na chu la ngai rengani alo ti le loi sia kol ku nga chuan au wanga kalan ni ti hriain tong zai re lo chuan a in thla hrung hle mai lal chuan ku nga in thla hrun viau na turom lo nia jingkhuan var se ka thin rim na poi min kian san ve mayang tia soi lai chuan an chak loka meicher eng pahnih chu hmuin an man ruwa chun chu ngal sapa meicher eng poron hnai zelin anin hrepo theita ti vela chuan lal chuan tu tangei ni lo tin bol mun tlangwal pali te chu anon lang ngala an ruai tu thang se chuan za ngai ral kan ni lawania ti pa chuan ron hnai hretin lunglian palai te khai niang chumo kan chunga za ngai hram ro khai in chunga kan lal tong dana po khan ngaidam kan di le kan ban kan phara ral kan ni lawania tlangwal pali chau kan nia ral thuamero kan keng vea lunglian lal zaom le huai sen takha bia kan duani keima mi mala po KAWLRUMA nau kha bia ka du boka KAWLRUMA khana shil to tho che ka ringa kei hi bual mun tlangwal thang seya mei thai fa ka ni e an ti ta ka chuan an mu thei turin anin lan ve ta lal chuan eng thu kenga kan hniak ron chui ngen ni le tian zo le chuan thang se chuan lalpa zaom nang angami huai sen kianga zan khat lek khun mang tura lokal kan ni kan lal bengero thlengma se poiti na kan nei lova KAWLRUMA kianga hun mang thin te kan ni an ti chuan lal chuan tlangwal la tuai tak meicher enga a melan mu chuan zam nai na man hau lova engpo machona huam hlia ti chu mu theya tin KAWLRUMA kianga hun mang thin an ni tia hria tin angai poimo hle mai eng tin chi ange hrual hran manang le ti te ngai tu pha chuta han nui hakin ani nu thosikara kan mutlang anga ni mailom alo tia thang se chuan lalpa kan lo me ka thian te hi chualoma pian denga le sial thanga ten ni e kan lalmi zedang dai lutuk le aril ru buai lutuk hian eril ru fim po putir thei meu lo chu ni e afanu nei chun KAWLRUMA khana hruai dai mai sia KAWLRUMA om lo hnu loka phai nom lalfa pa ten ron lang ve le a nakin loka chuan arun kama kan lain beng bel dai duin ka ring an ti le chara lal chuan chu tlangwal thu soi chu di ka tin
จุดที่ฟักว่าบวยนัทวนนี้นัดลากบวกตากเสียจวนอามาจะน่าอันได้เล่าจูคงไอเล็ดลิงเล่มายาทั้งเสจวนลลปาพายหนุ่มลลฟปาโซโลเล็ดเละวัตังการเชียดนฮีดัวการรัลไรมาเหล่าจวนตบโดนเหล่าอันตีจวนลลจวนจุดที่นี่จวนตั้งวอลจะเตลินออกมาเหล่าดูเล็ดอุลตีเนียอาเหล่าตียาทั้งเสจวนจู่ดีแกอาไม่รอจู่เหล่าดูเล็ดตูรินช่วยตุชากันในละวันนี้แกนี่เทียนเจ้าฮิจวนดูเล็ดกันดูเรงาบ่มาสัตัวจันโปกันดูมาเซลล์ในกันนี่อาลนั้นหัวกุนกันนี่จวนมานิมาเสียตะกะเจ็ดทอคาเรมซีละวันนี้กันลลฟันูเลอีปัสสัลทราอุโกรูมาฮีมันเละมัวลแต่สอยเฟลินลวินในตาเซลาอุโกรูมาฮีกันขตานกันลลเนลาเฮนิเปพลังเอ็มอันตีจวนลลจวนจูดหลังวาลฟิงเซตไม่เละตรงกระชัวจางวะไม่เตะอาหอยเฮรดิกใจไม่เละอาทลวกฟิล์มตักเตจูไงสังตักินันเอนาหลังวาลอินลลินกับไม่มาตรงกาชาชัวดานินจิรังจูอินบวยในกันสุดเกียนสักลายขัดเยียกับไม่เองพอจะเดรลวาก็ละก็ตรงกับบันชากชัวขานมินตินานีตัวน่าจงให้ดำลำกับปันเวเชตโตเนียอันติเลียทั้งเสจวนลลปากะโลเมขัดเยียอุโกรูมันกันโคเลลุงอรันไดไลคานพายหนุ่มขัวซ้อนมินเนกินกันละกะลาลันโชตาขัวนูเฮียนกันลูกเชียดพัลลวินอุโกรูมาคากันขตานรอนหลังลลมายากันนูละจูนเราไงนาอินอาฟารินนังตักินเราเอนาอันนี้วางตุนดินมุนเทงฮิกันเนียสินรอลราลรอนเจอินกันขดเลยรอลันรุชัวกาจูปอจูมินวัชันชัวสกาอุโกรูมาละกาเฮียนบัดกันงาเตไม่เนียตัวน่าจูนเองกิมอินเชตวากันขตานาทีปอหัวมาอินเบดานเตคาแกนี่เขาจวนกันดำชูอินกันเทงิลง่ายตัวละวังเองปอนี่เซลลปาจิงขวาเตนวาร์เซกันลลจวนมุเลชิมละกะดูมังเออันตีจวนลลปอจูเหลาบุงหุตินก็ได้จินตัวจวนโหลดชมินก็เล็ดเละง่ายเราอาเหลาตีดูตาจุดที่ไลน์ลุงเลียนละลินชูงาเวทุงจวนลลนูจวนอันควรปัสสาวะเตจวนเมลระลาจุดที่อินทุนจูดอนสีละวันนี้จวนอินทุดลูกนัจูกันจ่าสังเจ้ากันขตานเบยตูรินเนียลุชุมบ้านชุมหัวมาเปียรัลกงโจเทอินนี่ค่ะอินทินลุงอินเชรงตูรันีจุดที่ตะกะกันตานเกเป็นตูระอินดูทันนันโซสันดอนละวันนี้เราจวนลลชุมกตานนนไปปนฮิก็ละไทยละวังจู่จินปมดอนนี่เราจวนกับปัสสาวะตะกี้งานเนี่ยกินหุดเชียกระเร็มติดอนละวันนี้อาเราติเวเลตลัดมายาคูบเลียนมางจวนลลนูกันจุงไอฉันนะเฮียนโกลกิลเฮงินฉันนะเวกินจุยเจลังเจอาเราตีจวนลลนูจวนเองปนี่เซเฮจานอะไรตัวหลังเอาป่านังกลมง่ายละอันเทนินตูละมาเราช่วยแต่เจตูเราละเละปัสสาวะเช่นขัดเตโรฮิจูก็เราไม่ขัวละไงตีนอันทุเรลจูอันติตอบตาโอเลตุนจุมเชนตานจวนขัดติจินขลาวนิพอดไม่เสละอาตัวเดียวนี่พอยตุนจุมจูอินเชียเทียมากันเตียงอันดดเละบุงฮีอังไงเละไงเอามนัวมายาเฮียเทียร์เฟลมาสักเหล่าจวนกัดเชียร์ปอลน่วยโดนะจูฟังจวนกันดูตอรีไม่ไงนี่